Voina rock music khovela kan hmu langsar rockstar tena cross anin bel thin hi kan hmu thinem an bing bia te an thria te cross an da thina hei hi isu a soi chiat na ani heti ang titura a phena na thok tu chu setana ania cross hi christian tan chon isu khen be ani na chin chiana ania chu chin chiana chia chu heng rockstar te hianin an bing bia te an thria te an da ta a chu isua soi chiat na ta na an man ruwa ani chu hmuna chuan voiruk vel lai kanin khoma chumi hnuwa chuan setana betu puithiam pakhat chuan ka thian pa nen min hmu dun adu thu asoya mi zongzong an hon hnu chuan ka master chuan pathian kan biak na ruma kalpui tur chewin min ti ani atia ti chuan kailon moi lampan chuan kan kalta a chu kailon von ban te chu amoi tak zeta abang te po chu moi taka chei moi ni chu kailon a chuan pen riat emo pen somvel emo kan pen thak nu chuan room masaber chu kan thlengta a chu room po chu amoi hle maya eng an ro man dan te chu ke eng mu to azonga moi ber alani biak buk chin kan thlenga light chu eng viau ani lem lo ma se amoi dang dai thunga kamit la tu thil pakhat a oma chu rang ka chakalon plate hi ani mai cham lian lutuk lo hi a omboka chuta chuan tharau lam thil vel an song bol thin ani an za te lem chu thalaka chuan an nem kaya milem zavel chu chulai chon nem kai ani mai theini chu thalak noya chuan an tong trai laya an hal rim tui thin le tharau an biak laya an man rang kai mai cham tereu te chu oma chu mai cham tereu te an siam na man ruwa chu rang ka chak ani thu an pui thiam chuan min hril chung zong ka hmu chu experience danglam takani heng mi de hian thil ti thein na sa tak nein ka ngaya an nei reng boka karil ruwa thil om ero thil chi rang ani thung chung zong ka hmu chuan adang dai ka tia a thra ka ti boka ma se christian chung ku atanga seilian kani awangin kanu le pa te chuan an fa te hena thu tha min hril na sa thin a kan u naw hi pariat kan nia an fa pa upa ber kani bok awangin kapa hian thil thalo ti na lama in nam hnoi ani chuan chu I thil ti ra chu ila seng angai zel don ania ti hi min hril thin ani chu chuan ka ngai to na aron lu chiang le a karil ruwa chuan I thil ti man I tel ma in heng tharau be mi tenen hian engtia thui nge in kal zel don ti thu hi aron lut luk mai ani a hrimin chhualena kong om lo ti hi min hril dan ani hrimma puithiam chuan masterin kan tan rom mana danglam tak anei thu min thrila tharawin asom te ani lo chon mi tu ma an pola an tel ngai lo ni in a soibok chu chiang takin a soya tharau du lo zonga om zia po min thril bok nupa pakhat chanchin min thrila chumi te po chu tharau du lo dan zonga an oma wangin Montreal an in chu akanga chu an in kanga chun an nupa in an kanglum nge ani ti thu te asoya tharawin an pol zom tura asom lain azom du loklo awangin hetiang hi an chunga athlengani ati puithiamin asoyang hian Montreal hian hetiang anga tharau bethin mi chi rang an oma kovel puma po society sangkhat chuang a omani asoidan chuan chung society zong te chu anin pum khat veka master le atir kautani na kan hria a an landan po mel rap thak tak ang anilowa mel tha tak te anni ati setana an biak na ruma thalak an tar atanga alandan po khan chung an biak te chu an mel athalom a lucifer angat phei chu a mel athale zulani a mel chu a fin mel a chalngal lam ania amit menga tang chuan thil thui tak thlir thiam le thil ti thei tak ani ti alang reng ani pathian an biak huna chuan mi hlo tling te chanchin an soina sa masterin min ti sakti in master chu an fak thin ani thil pakhat ka hriat reng chu thingzai zuar pakhat hian sum don na hmun ruk laia aneya akuta khoi apiang mai chu suma a chantir de zel maya asum don na atluan na sat zia chanchin asoyani mi pakhat malama thil thleng tur hrelok thei hi omboka miho satak tak tan chau na atho sak thina ke chuan ati dan tur kre theya annin aman min pek angai thung ti ina soi mi ho satak tak te sum don dan tur ka ruwa man puya anni hne na chuan arsilam zirmi astrologer angin ka in soya ka soyang chia chuan hlotlin na an chang ta thina sumtam tak ka nei pha ta thina ni ti ina soi
puithiam chuan kan chanchin soinan hun amang rei lutuk lova tuna chuan keima ni ngein tharau churinga keima ni ngeya na kan tho tir hun chu kan thlengta ani thil chi rang rang kan thlan tur oma sakor hanin fiam pui vel hi ka hra thina ma se engma tak tak thiam na ka nei chuang lo ti chuan ke chuan tharau chuan sakor chung chuan dan min zir tir se bel mona emo sakor intlan siak na hmun danga emo achak ber ni ka duwa chuda tanga sumtlema zong tal tho chu ka du ani katia puithiam chuan chutiang chuan ti sak iniang tin min thrilani zan khat chu kalo suang to thinang chia sakorin tlan siak na tur hmun thuma a om don ti thu ka heta a loman po a thaviu ani sakor pathum zinga ka du ber thlan theiniya ma se chung sakor te chu an thalo em hloma chu wang chon sakor pakhat homan po atlom viau dollar som ni chawin a ho theya mantlom te chuan sakor chu ka hota a inrin nia intlan siak na chu kan nei ta ani chuin ti siak na chuan pakhat na ka ni ta ngeya loman po chu ka dong ta ni ta chuan ke chuan ka wahan thiam vele ti in keima le keima chu ka in thrila tin sum tho chu bel le zel chu ka tum ta boka sakor dang pakhat chu dollar som ning ka ho le ta a ta po chuan poisa tam tak ka dong le ta a chuin ti siak na atanga ka hon chuan dollar zanga lai ka ipte chun ka kho to ani chu ti chuan dor changkang taka kaluta a dollar zani man thuam no thar ka leya heti lai hin minol pui chuan kar khata dollar som pare dan hloa a hlo thapol in kar khata dollar som sari panga an hlo velin ka ring ti chuan sakor intlan siak tir na hun pakhata ka kal le a katel ma chuan an pu ber chuan min mu adu thu a soya wangin aruma chuan kaluta a ruma ka han lu chuan dokan bula chun papakhat meizial zu khulat hlat hi alo thua ani chuan roger iniem a hantia ke chuan on ye tin ka changa chu vele a thun atanga ron thovin min ron kal huala smart talk lo min te ta thor maya ke chuan enge i soi omzia ka hantia ani chuan sakor chak tur chiang sa i than theila ya a thalo ber i than nal dana khan smart talk lo khoi tangin nge puina idon atita ni chu ke chuan khoi tang ma in puina ka dong lo khatiang kha athen dan tur ver hrim hrimani katia ani chuan ani lo kar tam tak chung kan lo en thli thlai to che a poisa tam tham tak i hlo zel ti kan hria tuna hian idu phot chuan montreal sakor intlan siak na mun zong zong hi kan thril vekang che ma se ke ni ero hi chumin chhuasan la kan duwa ronin lan to ngai lo turin kan du che ani ka soi om zia chu hre thiamem min ti ta a ke chuan o ka hre thiame kalau ki le to lowang tin ka chang ve ta boka thil thlen dan chu a ol samzui ta reng lo mai kan pui thiam chuan tha le solin kara in do na om thu min thrila crystal setana hi anin do reng ti ina soini ti chuan setana betu te chuan setana chu mi fing chung chuang lutuk mel thabok si ti inan fak thina mi hring hne na ain lar ani chuan a mel eng lutuk awangin a mel po kan en theilowanga kan kho mu thlenga a boi thei tur thu a soi ani puithiam chuan chicago a om line master chu a hne na in lara ani chuan i om lo hlana mo phur tua ida khan mornu le a thian pa jor sate chu kanin khom na an lo som ve ani oma he pa hian kum tam vak lo liamta atanga tharawin he pol na lo tho to zong zong ati chhevek don ani ti na soya ti chuan puithiam chun soi zelin kazin bo hlana ka ailo o tu chu phone tuma phone en ka han tum chuan a hnena ronin lar chu a en lutuk awangin ka khomu abuai veka chu wang chon phone po ka khoi thei talowa zero chi chu ka met chuak thaya ti chuan phone operator chu lokalin miron khol sakta ni ti in asoyani thil tam takan soya he anin dona hian tunge chakjok niang ti da chu an soina sat em te zinga me ni christian te chuan meidila tlaturin min soya ma se chung thu te chu thuoi om lo le om ang lo lutuk ni in an soya puithiam soidan chuan hein dona hi mon om takena top dona i so chun planet zong zong te ata tia lo chhal thin chu alo ti dik lo ti ain hre chuakanga ama mi tlem te te nen chon planet pakhata anom khomanga master chon thunai na pum hluma changanga mi thi thana om zong zong te chu akai tho vekanga chung mi te tamdan chu trio vaivod zat atam anianga master chon chatuanin rawrel to anga hlimna top lo kan chen to donani ti in asoyani chung zinga tel tu then khat te ming po chu asoya ma se an ming ero ka soilang lowang history milar tak tak te anni chu thil soi chu angai nom hle mai
tlang taka thil an soya wangin thudik tak an soi ngei ni in ka hria a ma se ka thil hria chu kala du khop thei tat lo engemaw kim lo tlata hria na hi ka neya tun hnuwa ka hria thiam tak chu khati hun lai khan pathian tharau thiang hlimen ka thin lu a hna thoka ani chuan mornu man mo su thutlu na la siam hri su tin min lo chel ngei ni in ka hria ti chuan puithiam chuan an pol kan lu dan tur chung chang chungun thluk takena soya le le na kongom to lo kan zinga in lo tel dong e don lo ti chung chang ka soi lo ka soi chu engti ka nge in ron zom hun tur chuni yang ti hi ani ti na soya puithiam chuan kan nor loi don mi lo che a ma se tharawin ami te ta na thil ati thei je ro ka mu ti rang che ti in hnuai lama chuan kan chuk thlata a an worship na room ni lo lam zo ka khan kan kala chuta chuan room chung atang chuan typewriter tam tham deuh in type ri hi ka hreta a karil ru te te chuan mitam takin lekha an chume ka ni chu mo le ka tia ti chuan puithiam chuan kongka a han ki ka mi pakhat hian lo lu ru tin a lo chhona kan han lu nak chuan lekha chut na khol tam tak te chu an ma ni in an lo in chu char mai ni chu chu tiang anga chak le ranga lekha chut na khol in lekha a chut kala mungai lo reng ani puithiam chuan thil dang po kala mu ang che min lo zero atia ti chuan do kan pani sei tak bula hian kan kala chuta chuan typewriter som a oma chuta typewriter chu a hanin type ta a dinglam zong in a type phaya aron le lama po chuan aron in type phele ta zel maya chu tiang chu ne danga kala mungai reng lo helaya hian na zong chu tharau te chuan an thok veka ti chuan mi pakhat ukil hi min mel hria tira puithiam chuan ni kum chungin poisa engzang ei lak lu ti na han zota chu ukil chuan digit ruk ti na chang ani dollar noi chuang ala lu ti na ni chu ukil chuan paper chu typewriter a rol lu ta setana tharau chuan rang takalo type in aron chhuale chuan court case verify mai hian aron chuaka chung document verify vek te chu USA le Canada a ukil te hena a khal ta thina ni tuna chuan heng mi te hian Montreal marlama resort moile ropui an nei to a Montreal chun lar hle nge October ni somthum pakhat alo thanin Halloween man nan an mang thina ramsa manga in thoina ten kalpuya aruk taka chu thil chu kalpui an ni awangin an zinga telve tak tak tan lo chun an ti dan tak va hriat a har a heti hun lai vel hian an zinga tang chuan pathianin min hruai chuak ta a an kalpui dan tak tak ka hre thei ta lo ani anin khom service danglam deuh pathuma ka telveya chunga ka thil ton te chu karil ro hena cham renga chung karil ro om langsar tak tak pathum te chu pakhat na chon Christian tam tak ten milem kan bia ti hiania pani na chuan New Age movement tia kan lo hriat thin zirtir na hi ani le a adang pakhat le chu kumsa ga zasari chhovela setana betu te council anin khom pui kha ania heng ka soite hi kan mit tiwar hok tu thupoimo tak tak ani nge ka beise